tuana khan huilanin ID la in akalsan ani kha patru bultan na chuan yanzu nu le pa chuan enga tinge huilani kha in chunga thadewin ilo ti puilo emni ti in yanzu chu an hau huilan telam lo langin huilan chuan a chen pa bula certificate la in alim hle atno a chen pa puina chu dilin arwa manna te chu a shilveka lo nei tu antam sia bulang na khol chu le atum a hlongo tang poisa po kan munhem theidon ani ate a chen pa chuan thalo ti hlein engtin nge hetia ngai to chona chang te isia ta ti en alo hlim hle yanzu te lam lo langin annu le panen huilani omlo ta ka chuan yanzu te lam lo langin annu le pa ten huilani omlo ta ka chuan na an thoka an chaw hle apa chuan tarlama hetiang hian kan thokania ti en alungoi lo tak zet anula chuan engkim hi huilani thiam lo vekani ala ti ham hama apa chuan yanzu nangma ila thalai bera I thorim big angai ani ate yanzu chuan a theilo thu in a changjoi anu chuan I that chelu tok ti in a haw molmola a hno mi papa ni lo galin chung ho chuan an mo nu tir ani thu an soi yanzu de chu hlim hle in an tho tur te chu an lo ko mu zung zunga chuta apa chuan kan mo nu that ja hi hoilani nen chuan khai khin chi ani lo ati ham ham chuta yanzu chuan ching chi in hoilani hian ngai dam min dil poni se ka pom saklo anga ka en bok lawang ati vet an na thokho chuan zo to in poisa andila yanzu te chuan makti hle in apa chuan kan mo nu ran tir in nilom ni kan khol china nge ti in a khol ngala chuta an mo nu chu abial panen khosadun megin phone chu a changa na a boy ri thu a soimak chuta an na thok du ten an lo tur ve chem to awang chuan yanzu pa chuan lo theilovin a poisa chu a peta thawa hoilani te lam lo langin hoilanin khol chu a lei thei to a alim takset yanzu chu chaw takin amua engwangin nge ka chaw em le engtin nge huilani khan ni tin alo thei sok ati vongvong au naw pa chuan apa te bula pa vo in chu ka chola na ka lo puyang cheu ti in chuti lai tak chuan an thenam pa lo kalin an mo nu chuan khol thar a lei thu te a soi chiama yanzu pa chu alo hlim hle chuta a thenam pa chuan mo nu thatak in nei ani kha kan khwa hetiang nei ma saber ala ni le ngal alo ti chuta yanzu te chu hlim hle in an mo nu chu an fak chiama mutur chuan an kalve ngala yanzu te kal chuan huilani chu mu in mak chu an ti kher mai a thenom pa chu zon lenga din kan mo nu iti hi huilani zok mo pakhal zo kha anilom ni antia chupa chuan nilove huilani hi lom alauti chuta yanzu chuan huilani bula kangai da mangche kan ta ti masa angche atia chuta huilan chuan ateulo nangnen hian kanin chen to atimak chuta an chenom pa chuan engtin nge ni thei nangpa hi hetiang mo thal tu ki ifapa I thentiramo yanzu pa bula chuan alo dingal pat chuta yanzu te chu thinrim taka hoin engtin nge he nu hian poisa anei thei tin makan ti takzet anu chuan poisa arukin alo nei emni ti in afapa chuan neina tur anei hleinem nangma afekani kha sumkol tu ate anu chuan amma a alo kal khan kan poisa ala aniang alo ti yanzu chuan ID chi alo mala kalautia anno yanzu chu kalin huilani thian no bula poisa ka pelok che anga min discount anga yang atia huilani thian no chuan in line lawa chuta discount min la dilamo teulo ba ka huilani hian in la ka changa poisa la ka nangmani shimshim pui cheu adu lawa idule achan izo donani ati in ankal sana yanzu chu ina letin anu te bula chuan huilani thian no ka zota kimani nena thodun hi andu lo ani ati apa chuan engwangin nge izo huilani zok zot ta che ate yanzu chuan huilani chu aboi thu le tuma a mu man lo thu asaya tlailamania yanzu te chuan huilani nabang an lo chang char char chuta an chenam pa muin enga tinge huilani ti in an lo zot thoya chupa chuan ani chu na azo khan a hodai to alom alote yanzu chuan a local eme mang lo ti ham hamin an chenom pa chuan ya emni inin chen to engtin nge nangma ni hi ala pui pe cheu inrin mo thatak in neya tuma zale ngai hlut a hnekin la hmusit em zui anilom ni ti in akal sana atugania huilani chuan a chen pa chu sum tam takle apung omina petela a chen pa chuan isum don na chu thale mai enge adota ti le zel itum alauti huilani chuan alangai to che alo thuina lo changa chuta chen pa chuan itan na ka lo zon sak che ati in huilani chuan cafeteria kon check mo ti in alom takset yanzu telam lo langin an chaw hlom hle apa chu a chaw em awangin atlu
chuta an mo nu chu kholin an mo nu la chu abial pa nen an lo tom chena chuta ngoi te ka unau pa in min khol ti in enge ni ta ate yan chu chuan kapa hi dam doina shoi angaya local ta che ate an mo nu chuan ka boilu tuka lovakal mai ru ti in phone chu ada mak yan zu pon rang takin midang azong hala mi pa pakhat kara local chu amu chupa bula chuan kapa dam doina shoi angaya ate chupa po chuan akara lutwa tur chuan alotia chuta huilani omna azota yan lu chu chuan anin thin to thuin alo chang chu vele kar nei tu chuan chhuangal turin ati huilani nen anin thin to awangin yan chu chu pui adu lo an kho ami tu ma chuan an pui du tak lo awang chuan yan chu a holi a anu le pa bula tuma min pui du lo ti in chuta a unau pa alo thlenga rang takin apa chu damdoina an shoi ngal huilani te lam lo langin huilan chu an hadil na te san nei dona wangin an ko damdoin lam alo lang yan zu pa chu azuna cho em awangin afa pa bula bathroom a shoi tur chuan atia yan zu chu nar so ko turin akal chuta apa chu azuna cho to em awang chuan bathroom lam panin akal sham shama bathroom a shoi turin huilani chu angena huilani chu lo du to big lovin apa salpa chu athin rim hle huilani chuan tuna chuan imonu kani to lo ania atia akalsan apasal pa chu in sum thei to lovin azun ache hial nurse chuan aboy pui zui ngala huilan te lam lo langin inti siang na chu antana chuta endik tunu chuan he nu hi ka mu nu ang le mai ati atnuwa a she chhuwa ka alim le yan chu te lam lo langin au na pa chuan tunge amma a idam doin omna man pe ti in alo zot huilan te lam lo langin athil siam chu tui an lo ti hlom hle chuta huilani chu thopuya an thlangzui ngala endik tu pa chuan nang hi ka sha cheni amma in putar pakhat I boy pui china I fel ka ti tak zenani ati yan zu te lam lo langin an mo nu chuan ka pa du tak ka tlaya wangin ka ti pal tak zenani I thadeu to em atia ei tur te chu aron ken sakvel chuta yan zu chuan unau nu amma ka pa hospitala a om lai khan a om naman IPM ni ti in alo zot wat apasal po chuan ni e ka pengai silova tunge pele alo ti vea chuta anupui chuan huilani pek ti shevek ma se huilani om tak lawa chuan ama pe kani thu in asoi mia ka soi du lo veu na chu engma hi thup the ani lo ani hi ati vel ham hama apa chuan ani ka ring reng ani huilani ai chuan I tha fe zo kani alo tia annuwa nurse te lo kalin nurse chuan tuna anom na bil chu bewat tur chuan asila apa chuan kati boile don che ani hi ati amonu chuan enga tinge invite ke ma minen veka tuntum chu poisa ka nei lawania ati chuta apa chuan yanzu inu khola damdoin bil petorin chilro atia nurse chuan tunge pedon ti in anpek theilo awang chuan aning to hle nakina pe mai ro u cafeteria chu azo man ang ti in kalsonat yanzu unau pa chuan chu athlonem ni lo ti in nurse chuan contractor thar an ne awangin athlona ni thuina chang apa chuan a hlo hnem ngotang alo tia nurse chuan ti reng mai staff po kan tama atia anzu chuan chu la ve in apa chuan tinge pakhat che ilo lak ti in a haw tu po in dan an ne lom pakhat che alak thelom ti in yanzu chuan asoi chuta apa chuan ehe ati chuak huilani siam nge ani hi atia yanzi te chuan lo oilo hlein chuta apa chuan voin khan huilani kha ka muasin ati yanzu chuan huilani chu azong ngala anno huilani chu muin heta engei ti in azot huilan chuan I boina tur a om lo atia yanzu chuan ni e ka pa soi kha dikani heta hian mi en kolin in lo ti hi atia huilani chuan engpo lo ti ila I boina tur a om love atia akalsan a chen pa nen chuan in muin a chen pa chuan enga tinge I pasal kha ati le da du lo azon boka huilan chuan kanin chen to a chumi omzia chu kalen du to lo ti na ani engpo ni se ka chaw dewa chol hadam ka du atia chuta yanzu te lam lo langin anu chuan nurse bula khonga in min lo check saklete ka peje asia ati nurse chuan thlatin in meiche pakhatin bil hi ala perengalom atia yanzu nu chuan makti hle in meichhiamo ngoilok ti o ti in amonu chu khol bila pek chin le chin lo azot amonu chuan aril ru in huilani bok animo apoilawe a si lawa ti in ni e kanu keima pek ve kani kha ati ham huilani te lam lo langin huilani chu hospital tenen an tho ho to dona wangin party was sai ani